A hmasa berin ka channel lo thlir thin tute chipai ka buk leh a che u. Vawiinah chuan ice cream ih thil dang engmah tel ngai lo hei thei atangin balhla balhla leh theihai atangin ice cream siam dan awlsam deuh mai leh hrisel deuh mai ka lo ti lang dawn a ni. Hmasa in balhla hi kan vel anga kan kheh anga. Balhla kha kan kheh zawn hnuah hei hetiang hian kan chan ang a, ti hian kan chan ang a, theihai kan vil ve leh dawn a ni, a kawr kan vil ang a, kan chan ve dawn a ni. Hei ti hian ka lo chan zo ta a, balhla kual hi pali ka chan a chuan theihai hi pum hnih a ni a ti hian kan chan zawh hian freezer ah kan dah ang a kan dah khal vek dawn a ni. Chuan freezer ah kan dah reng a. Hei an lo khal tawh a kan fridge a kan thil dah kha hei hi kan her dawn a ni grinder ah tah hian kan dang a. Hei ti hian theihai leh balhla kan dah khal kha kan her dun ang a. Hei ice cream a lo a lo ni tawh a tian engmah tel a ngai lo a sugar free ice cream a ni a zunthlum nei te thisen sang te ei theih vek a ni an la chhuak ang e. Khati kha ni mai a awlsam bawk si hrisel bawk si a nia tumaw talin in lo tangkai pui leh ngei ka beisei khati zawng kha a ni e. A cream chu ice cream a ni siam.